Umm tunah hian pu LK lama te in van duai thlak takin kang hlauh mai a zan dar thum rik dawn hnaih lampanga thil thleng a ni a hei engmah tih ngaihna a awm tawh lo a inchhan ngaihna a awm tawh lo va a mihring erawh chuan a him hlauh a tunah hianin hei a in a chu a kang zo a ni mai e hmun dang kang kai loin hei mi tlawm ngai bengvar hre hmasa sa te an tlan khawm zel a. Chu chuanin engemaw tawk chu chhan chin thenawm kang kai tur chhan chin erawh chu an nei thei hram a, lawmawm lamah a ngaih theih zawk a chhiat tawh chungah a mihringa te an him hlauh a ni. Vanduai thlak khawp mai pawi khawp mai. Hian kang ral chu ni ber tawh e. Chhiat tawk chhung te an va lainat awm teh lul em.